NAMCHAWM TLANGVAL Pasaltha KAWLKUNGA Bungsom pasarina Ziaktu Adriala pa Punte KAWLKUNGA chuan pisai zi kilo lut chungun taka thlekin kani min hrelovang tero ahan ti phong maya pisai zi ki chuan ngun taka lo en letin lua han thing deuh nara KAWLKUNGA bok chuan Pasaltha do to na fapa KAWLKUNGA kania ahan ti chi chu pisai zi ki mit tui chu lo NAMCHAWM ahan thing noka taite min ngai dam ro engtin nge kalo hriat theilo cha chu le ati trial de urian maya KAWLKUNGA chuan ani chu kai thovin thilom dan chu ahan hril zunga ti chuan lal in lampan chuan an silai hol chuakin an kalta thama lal in an thlen chho chuan valupa than hlira chuan lua han dil daka tlangau pa chuan lo chhawn vatin lal in chunga chuan an in zui lut ta ngala suar hliap lal pa chuan ngun le chik zet tamel pa chuan khoi kho tui liak ta nge in nia engwanga ka khua lo dai lu ngot nge in ni ahan ti chang deuh banga valupa than hlira chuan zoidam fia taksi hian lalpa keni hitian te khua lalkal khama khua le tuite kan ni I khua kan loilu na chan hi chu hei kan nau KAWLKUNGA ni saizi kite lo tloa local kan nia in hena in hriat tir masak angai thu kan lo hria hei kan lo langngal vatani ahan ti tadap dapa suar hliap lalpa chuan rum fe mai chuan remtihna tel lovin engwanga in thlen in tura lut masange in ni thip fe amel pa chuan ahan tia valupa bok chuan lalpa ipoi kan soi chuan ingai dam na kan dile buena zonga local kan nilovania ahan ti ve tangata suar hliap lal lian ruma chuan buena in zon le zon lo chu kan la hriang chu phim khur hle ang cheu miom thadu lo chu kan khua hian kan dim ngai hau lovania chu wang chuan nang ni po in cham chen tur po kan lo soi howang tuna chuan in kal thei to ram mak chuan ahan tia KAWLKUNGA te ho chulung oi lo ru deuh tak chuan an trin ta hloma pisai zi kite nan zuk thlen thlak chuan RAWKUNGA chu aphun deuh bul renga pisai zi ki fapa tlangval ve tran ek to chuan kan kho tlangval te la ka phim khur hle ro buaina ti chua phet an tum don ania ati lai chuan KAWLKUNGA chuan aip te puya tangin sarep thanem tak chu han phora ani chu pek pa in hei zanria me tur chu kan lo hona nia ahan tia ani chuan lom takalak pa in ohoi taite avatam em ve inaw te ho hian an ei chak ngotang alo ti bora chuta hei mami I u sarep lo hon hi han siam ngalte atui do ne mai tile afanu nula mel thang reng tak mai chu han pe a pisai zi ki fanu chu ahoi herle omdana chuan nula zakzum takani ti chu ahriat thei maya sen up apala in tuiso chuan asil ngal bora pisai zi ki chuan hei hi than sa nga nia hei mami hi chu ro mo ye ni hi ti ina han mel hriat tir zunga valupa than hlira po chuan in mel hriat tir ve ngalin an ti ta siama zanria po karlova pein anril tram tlang boka an eita thuai hloma than sanga chuan ka u silai te nei bi ka iwan nei hle mai keini chu ka pa silai nei ve chun po kan lalin kata a ho ani khati in min chu sak daya sakap tur point silai kan nei ve silova sa po kan hmengai meulo ti pa chuan KAWLKUNGA bula thut churual ngal zata valupa than hlira chuan pisai zi ki mel pa chuan enge thilom zia dik takin min han hril teu ati chang tarat mai pisai zi ki chuan zoi te le in thlahung takin ni sangte soyang deuh khan ka pasal khan silai chu ama pual chuan anei nge yalom chu po kan in nei ma da ya tang to in khatiam in boral santa ka khan ka pasala chung te nen chuan in tiam rual po an ni ma na kan lal chuan hei in pa om to lo boka silai hi kata a ho ania ti in aron la le tamak maya ma se hei sangte hian asoi fo thina
apa silai kha alo chin chia pekemoni apate ate hoin anlek chuak amu tak phuah chuan asoi thina khati hun chung jong khan voi khatte po ka pasal khan ata ani lo ti min sil ngai lo nuk ul deuh lek chuan a han tia valupa than hlirangoi ran chu lo tong chuakin sangte ipa ta ni nga chuan kan la let emang mei thai ni wanga chu tiangan che du chu makkati hle mai a han ti chara KAWLKUNGA po chuan lo tui ni ve ngal zatin kanau isilai chu nei le ti du viau ani mo ti pa chuan than sanga chu han mela than sanga chu bu ngat pa chuan kaparo min hnut sia ve chuna lom a han ti bawa midang te po chuan hrethiam takin an lo buk pui ta cleara KAWLKUNGA te ho chu zan ri ei khama zolbuk lampanin an chuak chho trama zolbuk an thlen chuan valupa than hlira chuan mikhual tan hmuna omem ti in zolbuk loilu a han dila valupa te chuan thutaka lo chhonin zolbuk chu an loilut ve ta ngala an lu phata tang chuan boruak chu atang rungal kher mai tlangwal ho chuan lo mel hrekin tlangwal pakhat chuan zanin chu mikhual buan tur kan nei done zanin chu bin hrep mayang o a han ti lunga chuan zolbuk boruak chu ati tang zual sot boka suar hliap khua ta hian khothim ba khan mikhual an nei ti hi an lo in hril hredeu vek towa chu wang chuan tlangwal atua te ma chu nula rima chuak po anom lo reng ani an khoti thin danin thiang hlim vak lo po in an mikhual te chu zolbuk bang den nan man chu an lo tumru deuh ran chu ni in valupa than hlira chuan khai keni khuate zong buan tham le buan tlak po kanom lo achia wa te lo zin mai kan nia a han ti dam tapa chuta athim china tang chuan tlangwal pakhat hian chu kan khoti dan chumin paljut intum deuh ti na emni aron ti chang ta fak mai valupa bok chuan zaido tak mai chuan in khoda na ni miau chuan kan han ti ve chin po aniang chu ati ve tangat maya tlangwal ho chu an ri deuh ngal dara chu thom chu hria in suar hliap putar le pa ho chuan zolbuk chu enge thleng ti hriat chak takin an lo pan khom zunga lal le khon bol te po an bang chuang lo suar hliap wal upa chuan in ti thu nei tak mai chuan khotual lama tangin tunge lo chuak don a han tia a ma lo tong zau to athim china thu tlangwal pakhat chu alo pen chuak ngal zata ani le kan khual lama tang khan le ati ve ta ka chuan valupa than hlira chuan khonge ne don lo mai la ma kan hruayange ti pa chuan a han tho truya in beitur pani ta chu zolbuk mai enga chuan an in din chil tarun mai valupa chuan tlemin min dim deuh la o ti pa chuan anui deuh suka chu khotual wal la chuan min hrethiam la mikhual kan dim ngai lo alo ti then mai si in ring rule ti an hriat rual chuan an in man ta chat maya valupa chuan tha a ane don lo ti chu a hrengal mai renga an han tran chia chu pa tharing chuan valupa than hlira chu akang ta zau mai chuta thutak fe mai chuan kha mama khati khania ka hne don chuang lo che ka tlome a han ti tamaya chu tlangwal la chu alung oi lo na sakher mai tran ma hawa tlom thu om su ti le valupa than hlira chu hnu let a rual tamaya KAWLKUNGA le ROKUNGA ngai dan chu ani talo kher mai ROKUNGA chu tek chuak zokin khonge kalo chokang che chutia buan chang na fam chu kalo buan ve reng ange ti pa chuan valupa chu alama chuan pot phein khotual tlangwal ma chuan ading ta tau maya chu pa la chuan ngai nep mel fe mai hian alo nui uara ROKUNGA po zalo zeta then sukin iwa han chak don lo ruaem athei chen a thui ka vor don khop che atiril rau mai suar hliap valupa chuan in ring ru ati tak thota chuan in man tonin ROKUNGA dulvun chu suar hliap tlangwal chuan a han tham tel tok maya ROKUNGA chuan ka thiam ve tholo ti pa chuan
nalua om lovin a han thram ve sho mai zong a then ta chak chak mai le valu pa chuan ring takin tuna a han ti thota chumi rual chuan rokunga chuan adar liam vok khopana chuan a han vor maya zolbuk bang chu apur pop mai chu tlangwal la chuan ari thum dup chu a rian hnung ni in a thi dang zui nga la suar hliap tlangwal te chu an thum ta huk maya chu vele suar hliap lalpa lian ruma chu lo in rolin du tok ro nang ni tian te khuwa te khan nak tuk zinga min lo muang cheu vin thota ti pa chuan khon bol te nen zolbuk chu an chua san ta nga la zolbuk boruak chu atang at kher mai rokunga vorpa po chu lo rum chuak tria in alo har chua meu chuan khonge kha pa kha aron ti ta tu na valu pa chuan khap vatin lungoi lo zat chuan a thungoi tarenga valu pa than lira chuan anaw te bula chuan heta kan ria hi fu don lo tlata rian na kanei tlat mai kan thlenin lama iriak zawk mai te angu ati ta ka chuan lam siamin an chuak ta diak hloma mut hun to a KAWLKUNGA te lo let le chu ani sai ji ki ngai chu a thalo kher mai angai that lo ang tak chuan chanchin an han soya a mel chu a hlau thon mel em le ngal valu pa chuan sangte he khuwa hi nuami ti reng em a han tia than sanga chuan nuam ti thu a chuan ti lo tak kani ma se du than tur nei miu hek lo le se chil de rap chuan a han tia valu pa bok chuan isilai kan lak let thei chuan kan rualin kan kholama in local ve dai mai don em ni zoi te chuan a han tia than sanga chuan phur zethian iti tak tak em ni tina han thlek deuh ha valu pa po chu lo bu ngatin KAWLKUNGA lam chu rang takina han thleka ani po alo buk tak ngata chuan a mela phul ovamit meng rum le thin rim na in up chu hriat takani anu le a u bula chuan arukin lo in siam pe vekang cheu ka uten ka pa silai min lak sak le vele tu ma chu thei to lo na huna chuan kan kal ve don nia ti pa chuan a ha chu a thial repa tlangwal tak tak ni ka va han chak to em ati chuak ta phong mai rokunga chuan sangte tlangwal tak tak ni tala engtin nge itiang alo ti vata than sanga chuan kapa silai min chu sak tu le kanu musit takati thin tu te hi remna na thei ang ber kape ang a han ti rum ala KAWLKUNGA le valu pa po chuan an lo buk pui ngata zante reita boka munna siamin mutzayan relta a khuan masa chuan KAWLKUNG isilai kha ikutata engtikama da hlasu tiri chuan ti har zokin a han in bengkang traya kol ala en chi alo awang chuan zanlama an thil ton chu a chhut let ta newa ngoi renga mumeng karin angai tu na chu akom le mel to leilung po alang de ti chuan ro moi chu zoite athovin tui la in midang ti har hlau tak chuan tui khur lam panin aliam ngal vata KAWLKUNGA po muto lovin atho chuak ve ngala meite nun zo chuan rokunga po lo tho chuakin zoite te chuan emaw soin an phun sepa valu pa than hlira po lo tho chuakin KAWLKUNGA chuan ku than hlir tukin chu film khur to pa kan che tangai don ang khom mai kan silai theu po ti faila amu po thun sa vekin kan keng don nia emaw thilti an tum tlata rian na kanei tlatani a han ti chuan a thian te chu an lo bu ngawa than sanga lo tho chuak chu valu pa than hlira chuan sangte in siam ro le tukin chu kan rualin lal in local ve angai don ani nui sak pa chuan ipa silai po kan la rebok si lova tin than sanga chu amel rala ani than sanga la chu aphur kher mai anu chu rang taka kai thovin mamilo hon vele lo in siam pe vek ula khuwa kan chuasan rum po angai mai theiania a han ti sa anu sai ji ki po chuan ole han film kur hle ang cheu tia a soi nu chuan
lal in lampan chuan KAWLKUNGA te pali chu an chuak tak nga la lal in an thlen chho chuan khon bol upa te ho po la jing viau ma se an lo kim thap to maya ludil buai lo chuan valupa than hlira chuan ma hruain an lut tlang hal mi maya upa ho chuan makti mel tak chuan an lo en thap hloma valupa chuan nel omna tel hau lovin lalpa hei soyangin kan lo thlenge a han ti chang banga lalpa lian ruma chu khu deuh khar kharin ka khua in chet dan chuan min ti lom lo kher mai a han ti ma sa te te phota chuta soizom le in chung chang thu hi ka ngai tu fel ma chuan he khua hi in chua san theilowang rum tak chuan ati tatlat mai valupa than hlira chuan lalpa i khua hian enge chen moi lo na kan nei lal thu pek kalemo dal zonga kanom cover si lo ve dam dap chuan a han tia lal lian ruma chuan o kisang deuh wa mai chuan chu ke suar hliap lal hi do soya min puti na em ni lung oi lo mel tak chuan a han ti ram maka valupa chuan do ti soya kan ti haulo amai ro chu enge kan che dan moi lo chu min hril thei o kizai dam tak chuan alati ram rama lalpa lian ruma chuan nizan katlangwal te chunga in che dan kha mikhual tan che dan moi ani chem a han ti le ngata KAWLKUNGA chu lo in rol ve vatin lalpa i tlangwal te che dan chu atira tangkhan engkimi mu in i hreve kalom i tlangwal khan wal upa za na po nei lovina che ania in tlangwal te hian lal le upa te hne na tangin thu tha an dong vak lo ani mel an kho sajia reng mai chapo na le nun ron na alang thei alo mole ke hi sir te lal rang vela fapa KAWLKUNGA kania kan tlangwal te chuan khoi khowal upa po ni se za takin an bethin mit meng nel om lo tak chuan a han tia chu ming an hriat ruala an hmel lo dang lam chu valupa than hlira chuan a mu mai hau lo chhakpoi ho dar tu ming chuan lo hrengang maya ma se chapo na le nun ron a khat lal chuan atuang ti chaluin lal tual zol tlangwal te thoma hriat chuan apong por sawa lal lian ruma chuan tlangwal atu po chuni la lal za na inei lo hle mai a kalalin chunga ni hi o damin la du chuan film khur hlero ka tlangwal te thu ka pe mai turania ati khur ta hlok mai RAWKUNGA chuan in ring tak mai chuan lal chapo pa idu chuan i tlangwal te chu thu han pe chin la ti nia athi ma saber tur chu nang ma khai nia o dam dap vodrai si chuan alo ti takhol mai chu thu chuan ati meng phok kher mai an soi chu adik nge yang ti po aring mai ni lovin a hre chiang em ani valupa than hlira chuan lalpa hei khua hian buaina kan zong lova amai ro chu kan lo hriat lok sa hi alo dik nge ani ti chu hei kan hreta mi khual chunga that in chuangai lo zia hi lusei khotin hian an hriasin min ti luiani chuan ke ni pon kan kut kan kuang ku bi khau lovang ti pa chuan sangte hei hian em i pa silai chu ti in lal banglaya silai chu han ko ka than sanga chu lo bungat ngatin lal lian ruma chu amel run maya valupa than hlira chuan lalpa i Pasaltha silai ot khopin i lo re thei ta ni mo a han ti chang fak tamaya an bo ruak chu in thlakin atang ta at mai le lal lian ruma chuan he silai hi upa do poramin pe kan hi ti pa chuan a khon bol do pora chu melin ani lom ni pudo a han ti vei maka chuta than sanga chuan kapa silai hi kha mi hring khan khon bol ni adu awangin a pe chemo khapa nen khan in zom na nei po kadu nek love tin kapa silai hi ke afapa kadam chung chuan midang kuta om hi kaphal hleinem ti pa chuan thovin banglaya silai in thiat chu a han ban zui zata chu vele chuan lal lian ruma chuan nang mei thai fa le ngalin ka silai min chu puingam velo ativin ta thon mai lal tual zola tlangwal om ta chuan lal in chunga orol vin tak mai thom an hriat ta ka chuan rang takin lal ina chuan an lo lut vata an tlangwal te mela mu ta ka chuan lal lian ruma chu in ti huai sanin
manula that vekro ati tuar mai chu vele tlangwal pakhat chuan silai chu atin ko ngal zoka chu mirual deuh thaw chuan KAWLKUNGA chempui chu a phengal zoka chu silai chu angul chan ve a chuan abung ta mok mai KAWLKUNGA chuan achele masa sa chu damin in chuak to haulawang ti pa chuan lallian ruma chu apan ta chek mai lallian ruma la hlaulu ta wangin alo khur deuh dara chu ti lai tak chuan silai lo puak durin KAWLKUNGA pia om upado pora chu a hlom ngal nok maya a om bora silai mulu na wang chuan thobor borin a chathlata ngala chumi rual deuh thaw chuan valu pa than hlira chulum phei popin tlangwal pakhat silai lo la hum khuwang wang chu hlom nok khop chuan an sai ve ngal popa chu vele chuan tlangwal ho chuan bo huk tumin an lo ri chho huka KAWLKUNGA chuan lallian ruma tuksama chuan thamin a chempui chuan a chuk tua ngal runa i tlangwal te khu i khap lo ani chuan i thi ma saperang ti pa chuan leika puya dim na tel hau lo chuan anor phei ta noka suar hliap tlangwal te leika pui lo kai tur chi chu anding chot hlom mai lallian ruma chuan okhur dur chuan du tok ro a han ti tuara tuna in man ruwa te kha da tharo lulul phal in om chuan alulul phal chuan alulul man atur ngai bokang tin ro ku nga chu silai hum chungin leika puya chuan alo chuang chuak boka mi huai sen tak om talo chu anda thata sap hlom mai ro ku nga chuan sangte khung silai khu zu khomte ti in than sanga chu amel zoka sangte apo chuk thua in rang tak chuan a han khom zunga chu ti lai tak chuan zan lama ro ku nga vor hrep pa chuan in chan that lai chuan in huai hle mai mo mi pa ta kamin ma chon nga min omem nang khalo chukte kan lal kha chuala ti pa chuan KAWLKUNGA chu aron kok wa maya KAWLKUNGA la chuan eng he huwa angai lo ti hriat tak chuan alo nui vur maya chu tak chu pa chuan arun kher mai silai tel lo chuan min ma chon ngam meu na nge elsen takaron ti le ta ka chuan KAWLKUNGA chuan valupa than hlira chu mit mei zavin he hilo vengte helal tlak tlai lo zathi ti pa chuan valupa lama anam phei dor maya leka pui tlang sanga tang chuan tual zola chuan chukin mit meng thi ble poisak na nei lo mel zet tamel pa chuan local role atop chin thleng lo teng miang thisen chualo zonga thil chin fel ram tumpo du lo na chu phim khur hleang che kadim don hlek lo che nia zoidam vot rai chuan a hantia chu tlangwal chuan nui zat mel tak chuan ke saitlom lo wa fapa za sanga hi tu ma kalatlom ngai lo katlan chengai heklo ti pa chuan chempui nen KAWLKUNGA chu apan ta chek mai an pum ruwa chu ain tiat dun khop maya lo thlir tu ta chuan tunge chakzok ang ti chu an thathiam bik lo chakzok tur le ding changjok tur chu an ril ru chuan an lo in rin siak lai laya za hranga chuan ve hnai hretin KAWLKUNGA in ring lo lai tak nia a hriat lai tak chu thutin voile khata abo ta thut maya sumi rual chuan a chempui chu KAWLKUNGA dul zona avai phei ngal phuah boka KAWLKUNGA erawh chuan za hranga mit meng lo dang lam thut chu hrathiamin veilam sira zuan zok pa chuan a chempui phek zongin za hranga hnung zang vual tot khop chuan a han hema ari po a ringin za hranga po a tre thot mai apia chuan anati lutuk chu a ngong maya KAWLKUNGA chuan Pasaltha na thamani lo kha vunchia em po alapil lo kha mole kantran don chawalom a hanti deu khera za hranga chuan a hne don lo ti chu an chet phun in ran hleilu tu ka tang chuan a hre chiang kher mai ma se in hnuk dok le turin atlai lu tuk to tlatani phur lo deuh chuan a han in siam rema a chempui chu a hum hnet sau boka ma se tirila chuan hlauna chuan mun khuarin chuan a che chu ati khor tatlat mai le KAWLKUNGA la chuan local ta che Pasaltha nui sang chung chuan a han tia
ama tham lo tak tu chu zasanga chuan thi son ro ti pa chuan abole ta thut mai tun trum chu beidong thi tha ne na chhachhuak ani boka KAWLKUNGA bula thlendon chuan leirula alum phei thuta chutiarin lo tak maya aron cheta thut chu KAWLKUNGA po ateu ther ther kher mai sang taka azuang kang zoka apuan ventlang chu ather phei ngal hok mai teu ther ther takani KAWLKUNGA chu ham hai mi alo chuan leya thlen rualin zasanga lama chuan alum le thuta zasanga lo in herchi achu adar uai nop khop chuan KAWLKUNGA chempui chuan ahan sat sok maya zasanga chu mengpual hru in leichara chuan a thing thi noka makti tak mai chuan KAWLKUNGA chu an tlok mai thisen chu alo chuak zur boka valu pa than lira chuan kanau atop kharo le Pasaltha na tuarin an omtir le ngailo ati ta ka chuan KAWLKUNGA chu vir zokin zasanga lu chu aper ngal lop maya thisen a hlaunem to wang chuan thisen chik thot tura ro atam to lem lo zasanga taksa chu vaivut zinga chuan alet tatual maya thom chu re ta duk mai KAWLKUNGA chuan midang min ma chondu in laomem ahan ti teng chuai maya tuma chuan oka an nei tak lova chuan KAWLKUNGA bok chuan lallian ru malam hoi pa chuan tuna hian he khotrop zet thi kan chua san dona min zui tu inom chuan kan lo let leanga i khua hi ding le to ngai lo turin kan halfai vekang ati chang takhal mai KAWLKUNGA chuan in silai hi lungdo kan lo dang amai ro chu kan laka kut leka min tha du tu te pani silai ro chu in mule thau lovang chuta chuan lung oi lo na in neyem ti pa chuan lal le tlangwal te chu a han thlek kuala engma soibuai aom tak lova chuan ROKUNGA le sang te chu silai chu mun nia tel khomin chung silai pu chung chuan ani sai ji kite in lampan chuan an kal ta ngala in an thlen thlak chuan valu pa chuan moite choi kha siam zung la kan ei kham vele kan chuang ngal angai don ania ti pa chuan ro moi chevel chu ROKUNGA nen an lo pui ve soka than sanga erawh chu asilai elek chuan anu bula thu in kanu tuna chuan kan du ber kan nei ta boka hlim takin nun bul kan tran ve thei tong chu tiro ti siam pa chuan anu in thul phurmai thei tura siam sa diam chu athlek zau zawa tuk chuan an peita ka chuan muang chang lovakilin an ei soka boruak dangin alo tlak buak le ma chuan in phurbor luk chung chuan lungdo lam chu an pan ta ngala lungdo an thlen chuan chung ko thum lai mai tur hian in phurbor luk hian an lo nga ka chung zinga pa upalam pakhat chuan saijik hei rem chan lai chu in kan lo ngak top mai chewasin inaw te khan min hnar em long chimo alo ti siama valu pa than lira chuan ekhai kan ruala in kaldu phot te chuan hnar suea chutia kan ruala kaltur in ni chuan kan kalngal mai donem ni a hantia an silai putlai chu mun khata chuan da khomin silai pani an mi tha tak te silai chu an han la chuaka abak zong chu kalsanin tian te kholam pan chuan an in zui liam ta ngala suar hliap lal lian ruma chuan thin rim tak main tlangwal te hna chuan tuna va ngal ula tu madamin an chuak tur ani lo tin thu a han pe a ma se tlangwal te chuan tu ma ni lu suar ni du lo chuan an ngoi thap hloma lal lian ruma chuan tlangwal te om dana mu chuan thin rim tak mai chuan midoi zep om khom ho weisen na pakhat te po in nei na nge in buzola ti tlomin in omania a han ti tu na suar hliap valu pa pakhat chu lo pen chuakin lalpa i huaisen viawani chuan nangma khan zui la ti nia i lo heti wang vekhelom kan khua hian roilam kan pantak tel ni heti ang ro rel na hnuaya hian ka om pe nek love ti pa chuan a in hera kalmaya tum chu tlangwal pakhat hian lo dangin ku chhawn heti ang anun hi kan kham to tak zetani chuan
Rorel tu tur dang kan thlang thei rengalom. Alo ti fara. Tlangval dang te chuan an thlop ti hriat tak chuan an ri deuh lai tamai. Valu pa chhawn a bok chuan ring leng long hian. Kan khual te ka tran lam ni hau lovin. An chunga kan tiang kha kan chunga thleng ve ta se. Ke ni zawk hian za ngai na kan lan tir kher lo thei. Chu wang chuan kan khual te chunga khan ke chuan dem na ka mulo. An soyang khan thisan chua du shim ni se zong kan na salo khopang. Ahan ti ta chara. Valu pathu soi chu ti kan ti in. Khodang te nen an in tlo po ngai lo zia thleng chuan an soi chuak ta hloma. KAWLKUNGA te po phim khur tak chuan an kal zela. Zui tu an nei le nei lo thli thla in. KAWLKUNGA le rawkungan nu an dola. So nu hera po zui tu om mel alan tak lova chuan. An thian te chu po vatin. Puzalo matham lampan chuan an kal ta zara. Nung dol pol te chuan a thei danin nu an lo thup boka. Naw noi nen an ni ta ka wang chuan kal chak thei hek lo le. Thimdon suara chuan puzalo matham chu an pu thei ta. KAWLKUNGA chuan ma hruain. Vawa tang chuan puzalo ma chu ahan aw deuh langa. Puzalo ma po chuan lo chawnin. Pon tham tual zola chuan alo chuak vata. Arin lo devin changchebor lu maya mu chuan. Ahoy hai ang reng khop mai. Ma se KAWLKUNGA te mel a mu ta ka chuan a thodeu huaya. Rawkunga chuan nula pathum le tlangval pahnih hruain. Vau tuichoi tur chuan an liam zui ngal zata. Khua chu thim to ma se. Adriala lo an ni hloma wang chuan. Chen khat chu Adriala bol chuan an pesek hloma. Puzalo marapami sarep chu siam ngal sokin. Lemanaw panglam te chuan cho an lo ngen ve chen boka. Emaw ti zong tak chuan puzalo ma chu ahlimin nuama ti phian mai. Mishing zinga hun emaw chen khosato lo ania wang chuan. Naw pang te chu achon chai bor hloma. Naw pang te po chuan reilo te a nel ngalin an richel chul mai. Zanrian pe nu chuan an ril tram tlang boka. Tukhum sai ngar chuan an bar ta hloma. Zanriai kham chuan thil om dan le an om zel dan tur chu. Mi pa ho chuan an soi khom nak hloma. Mei chia le naw pang ho chu tham chunga chuan mutirin. Mi pa ho zong chu tham kot tuala chuan. Arem dan angat luzal mai tur chuan. Mei puyan kilbiel trai hloma. An singa tlangval pakhat chuan. Tuna hian khoi bernge pantur kan shelofa. Remin ti chuan in khua chuan kan zuilut phot chewanga. In lalpa in khua le tuyatan min pom thei tak le. Lom takin kan om zui mayanga. Min pom thei talawani poin min pom thei tu tur laldang kan zong le mayaniang chu. Ahan ti chara. Valu pa than lira chuan ekhai. Chu tiang thua zong. Lal ni ma suila. Kan lal chuan tu ma ahnar ngai hau lovania. Thamuang takhan om phot mai ro. Ati ta ka chuan chung ho chu an thodeu huai hloma. KAWLKUNGA chuan. Valu pa than lira bula chuan. Kuthan lir. I chung te kha kan tlo tami alova. Engtin ngan om ve tak zelang le. An chanchin la achia tha engma kan theta boksi lova. In thiam lo mel tak chuan a hantia. Valu pa than lira chuan KAWLKUNGA en pa chuan. Kanaw. Suar hlia pa chung te kan nei reng hlei ne. Khang te kha chu min hnar lo na chuan lam mai ani kha. Alo ti ta vata. KAWLKUNGA la chu phok zet chuan a hoi hau mai. Kar ko nga chuan rin ai tak chuan changchebor via ve ti lovin. An kal tluang viu maya. Zanthum zet an ria nu chuan. Tian te po an hnai kuar to mai. Atuk ni leng an kal le chuan. An thleng thei to mai nan ring hial to a. Rian rem chang an muta ka chuan. Chol to mai chu KAWLKUNGA chuan ahan rota. Naw noi nen an ni noka wang chuan. Midang ho po chuan an lo poi tibik vak lo nen. Mi pa ho chuan zanrian a tur buk sual chuan an phe boi ta sap hloma. An ni thian thum le chung koli lai mai ria thei na tur an pe nu chuan. A thenin rongbol an trana. A then cho me zongin an chuak boka.
an mani to ka an buai ve mam khop mai KAWLKUNGA erawh chawhme zonga chuak lovin zan lam tu atur thing fom chuan akal kual zaka se fa ho laka in ven nan tarpilu mu tur tela in amuang ang chubu ka chuan athiar phei zela chawhme zong ho po an lo hong kim titi der to valu pale than sanga chau chu la holo om chunan ni to mai suizik le chakok vel chum tura an lo buai pui lai chuan an ni po lo thleng ve in an lo thopuar chho pap maya than sanga chuan khulaya khuan saruang kan hmuwa kan lo kal san dai eitla kan ile ni lo po kan chian bik lo a han tia eitla kan ile ni lo kan zuk chian lok don am ni a han ti ta ka chuan KAWLKUNGA chuan hrathiam takin tlangwal pathum hruain sangte a soina lama chuan an chuk ngal vata an thlangkor kamzol dewa chuan zuk tuai an zuk mutamai renga azon na tur thing tuai le hruivel midangin an lo buai pui chung chuan KAWLKUNGA chuan chu zuk tuai chu a han kuailet vela azak do taka silai mulu na amu chuan then sakin tu ka zo nge niang o ti chu angai tu neva tlangwal te an lo thlen chuan zon thei chuan an han siam zunga ti chuan an hnunga pahnih a hmaa pahnih tangin buk lam chu an pan pui ta nga la buk kot an thlen chho pui chuan an ha lutuk le rit ti boxi chu an han thodeu loya KAWLKUNGA chuan hiao kha tu ka ber nge ti pa chuan sangte le valu pa chu amel ton chena ato pa chuan sangte a chuan kuthan hliran ka pro ti in min hnon lui tlat baka aka natur tak min han hril ta ka chuan ka pin kan van nei hlawani kha aron ti chuak ta nge a midang te chuan than sanga chu an en du kher mai naw pangte rampo mani in alakal ngai lovang ti turin zuk tuai an kap chu an lom pui rualin makan ti zawk kher mai KAWLKUNGA changel hna lak sa chu phain hlim tak chuan an chan ho talai laya asamin matur ang chu da sangin abak zong chu rep tur chuan an han chan hloma zanria me tura an da khom ho chu siam ngal sokin sangte chu then khat chuan an lo fak mola KAWLKUNGA chuan chutia an fak chiam mai chu omdan athiam lovang ti hlavin kanawa hi avan nei mai ani kha alo ti vat hloma ti chuan zanria an pe tak hnu chuan puar el evin an bar ta a khuwa an hnai ta boka chutia zanria ei kham vaibel zuk pa emo soya hlim taka an thu thap lai chuan an silai man pahnih chu KAWLKUNGA chuan phor chuakin kuthan hlir hei hi KAWLKUNGA nen pakhat ve in chang mai donem ning a han ti chara KAWLKUNGA chu lo in rol ve vatin ka thian ke chu angai lo hei silai ka nei rengalom kuthan hlira kan pakhat nei sela pakhate ro chu lal hnena thlenila a that covering ve alo ti ve thuaya KAWLKUNGA chuan chutia itlom ngai thei chuan alom omin atluka thale rem ru nothing awm chuang hleinem kuthan hlir min hnial turin tlom la hausu ati ta ka chuan valupa than hlira po nui vurin kanaw teu in enton tlakin uzok te zana in lantir hi ka thei ngil mang to lofang in zara ka nei phak lo tura ka da po ka nei ve don ang ta khop mai a han ti dap hnu chuan atuk lam maba ko tak sherengin munna siamin an mutafar hloma atuk zing harmasa naupang ho chu an rak chel chul maya bukot mai pui bula chuan sairal lian thatok tak chu lo bokin amea lo hem vut mai chu ni in KAWLKUNGA chu silai nen rang tak chuan bu ka tangin atlan chuang ngal vata bukota sairal mu chuan nui sukin buang pui ipu om lo tlat khoya emaw chuak lo kaniang ti pa chuan buang puya bula chuan pheya ruala buang puya po in KAWLKUNGA a hriat to wang chuan me lo hem vuta midang ho chuan hlau le tritak chuan an lo thleka valupa than hlira chuan KAWLKUNG naisu alo ti tuar boka
Rawkunga chuan nui sukin a hlo om hlei nem ti pa chuan buang puya chu a han chul thuaka buang puya po bok hle in Rawkunga chu na wang chuan a ching dira chuti lai tak chuan chaklama tanga thawm lo chuan alam chu an han hoi ta thap maya KAWLKUNGA chu sakhi chal puchung chuan alo chuak zana KAWLKUNGA hmela hmurual chuan buang puya chu tho thurin KAWLKUNGA chu aron zuan tamaya midang ho chu an lo tre dual hloma KAWLKUNGA chuan buang pui khongai lo om daya tihna han be siama buang puya chuan anok zui ne renga KAWLKUNGA hnunga chuan zuin bu kota chuan abok tasar maya sa an langa tho awang chuan a check an lak fel hnua KAWLKUNGA chuan buang pui irila tramem hei mai ta che a han ti chuan hrathiam takin sakhi chal chupu in an pia dewa chuan a khel rita bora tuk chuan tur chu muang chang lo chuan an buat sai zung hloma an che tak suwa chuan tuk chuan chu an peita mai renga lamah viau ma se an kalle na tur chu ril ru a ranin tuk chuan chuan ei zui tamol hloma tuk chuan ei kham masa a piang chu an in siam zui ngal zel boka an in pe meu chuan ni po ngonhnuaya chuan aron lang du to an choi bang te fun sokin kalan siam ta ngala KAWLKUNGA chuan buang pui ma hruaila thil emaw om chuan ilo let le vat don nia a han ti chuan buang puya chu hmalama akal ta ngal vata valupa than lira chuan KAWLKUNGA chu mak ti zeta thlek pa hian nang hi ka hrathiam theilo che engtin nge khatianga hlawom kha I thunun thei reng zawk a han ti sa KAWLKUNGA erawh chuan chan po tum chuang lo chuan alo nui suk du chawa than sanga po chuan au KAWLKUNGA chu ngai sang taka melin aril ru chuan a hma khan hetiang ang unau pa kan nei ti hrenga tila chuan re theile mi mu sit kha kan tur rep big lo tura sin mole ti chu alo ngai tu avena sakher mai chomma zetan kal hnu chuan naw noi mani sela akong zal lamakal an ni boka an kalporin ai tak chuan a sot kher mai chofak na tur mun rem an hmu ta ka chuan chhun chaw te fakin an han chol khomuang zoka mi pa ho chuan vai bel te pak talin khuan nai to via ve tilo chuan an mi khual lam ho chuan an hu phur tel thunga tian telal kal khama chuan alo pom du lo mayang ti ta chu an hlau thong rutak zetani chonu her boy to a chuan tian telung do chu thlengin an han chol ha dam wang phota valupa than lira chuan Rawkunga hna chuan nang tlom ngai la kan chin hi lalilo vasil mai do nem ni a han ti chuan Rawkunga chu phur fe main kho chung lam pan chuan akal ta ngal nala ti chuan muang chang in valupa than lira ho chuan an in zui ve ta nak hloma chun zom le tur